Tunchum kan video chuan lalfa nu chanchin nilovin lalfa pafel tak chanchin kan enin kan ngai thlau do na atop thlengin in lo ngai thlale vek ton ya o he thon tu danglam tak hi lalram dang dai tak mafika sa changin aron in chana he lalram mafika hi lalram dang te ain enge adang lambik na in lo te mai theya achan na chu he lalram hian lalram dang ang lo takin lalnu le lalpa an nei ve lova tu man he lalram hi an op lova amai ro chu shwai tu chak le thil ti thei tak an nei thong ani sipai za how to general abrasa mifing zaidam le fel takin an ram mi puite chu akai shwai meka kumsom ni chuang te meu he shwai tu ni na din hun hi alo chel to ani ma se ama main thuthluk na har sapui pui asiam hau lo thunga general abrasa hian ama pui turin minister fel tak takaneya henga minister te hi ferry ho ni in ai o in laram puma dan le thupek te an keng ko a an shwai tu palaka hian an rin omin kumzatam tak chung mafika shwai tu te hi an lo pui to a an har sanna a an tlan chat san ngai lo ni khat chu ferry minister pasari te chu an shwai tu muturin rorel na ina an ron lut dia te a general abrasa chuan min thak tu tur kan shwai tu thar tur hi kan lam humya lo chu ania engtin nge ni don le ka upato in chakna po ka nei to lo anti a ferry pakhat chuan kapu lungai ma ta che mafika shwai tu tur hi pathian thlan ani a nangpo ikuta chin chha na ineya pathian vau bik le thlan chwa chu kha chin chha na mang khan ol sam takin kan che theyani ati a ferry dang le chuan mafika ram chunga no pangte hi uluk takin kan thli thlai renga tun thlengin shwai tu chin chha na nei no pang an la om lo pathian in chula ti huna chuan shwai tu tur min pm emang lungai mia su ti in general abrasa chu alo hnem ve a heng ferry fin tak tak te hian an shwai tu general hi kong engkima puin abrasa nge pon pathian in shwai tu thar pelo ma se an ram chu shwai tu fel tak tak kuta a om ti a sha a athla amwang ru em ani ni khat chu general abrasa chu asipai tenen ram hnoya an kala ma se asipai tenen chuan in than sangin kong abauta a ram hnoi pilril taka chuan kong zongin avakwala aril ru chuan helai mun hi kalakal ngai reng lo thil dik lo egamatak a omani ati a chuti lai tak chuan me chezai ri ni om tak hi amalama chuan aron oma an ennak chuan nu pakhat hi ama hnung chon zongin theira alo lo meka lamak tak asa a alo zai ra tani abrasa chuan kapi hetiang ram hnoi pilrila enge iti mun him lama ka shwai hongang che me chetan helai muna omreng hi a him love ati a chuta le a me chemu chu ron in her thutin chongshiat theisi lo hian a phun ngal mola ama lo en reng tu general abrasa mitmeng po danglam ngal fekin a azauta he thil thena changa kumtam takaliam le hnuwa chuan ni khat chu mafika slarama chuan sipai pahni hian dorngak tu pakhat hi man tumin an lo din chil meka sipai pakhat chuan kanlal nu thupek inyal nga mamo I tho chwa sa za a somriat tal lalnu hne na ipe ka ngai ani chu mafika ram dan ding lai ani a I bo chethiang lo nangponi shiat kha lalnu thupek I zom du lo ani chuan kan man mai che ngai ani ati a heti lai tak hian tlangwal pakhat hi anjinga chuan ron tla zepin sipai te hne na chuan atok a tho chwa tlem zia hi in mu pui lovem ni ati a sipai chuan tlangwal chu enin Augustus I boina ni lova ronin rol su aloti a sipai dang le chuan dor ngak tu chu enin naktuka kan ron kal le anga I tho chwa za a somriat chu kan ron la ang ani lo chuan kan manang che atita a sipai te kalyam hnu chuan dor ngak tu pa chu lung che takin a thap chuya a tho chwa tlem te reng nen za a somriat lai lal nu a pek phei chuan an chung ko chomna tur anei don lova chu a mutlang veka wangin a beidongin lung che takin a chapta ani Augusta sa chuan kan lal nu che dan hi ka she thiam lo lal te chuan an ram mi puite an veng himin an thlamwan tur ani a ma se kan lal nu ve hi chu kan thil nei min chu sak le mi rigrap ringot a boi puya anti a
dorngak tu pa chuan Augustus Maficus ram hian lalnu anei thei hleinem mi puite ai o tu shwai tu chau anei theya ma se kumsom pasari liamta atang khan thil zong zong adang lam zo fekani kan shwai tu general abrasaram chuak khan anu pui turatan me che pakhat aron hona kamini atang khan kan shwai tu pa hi adang lam fekani anu pui Olivier chu lalnu a siamin mi zong zong ama akun turin thupe ka chwa zui ngal boka anti a ti chuan thil omdan Augustus a ashil nuwa ngui takin akal sonta ani Augustus a chuan chu pa kal liam tur chu thlirin chumi zo a an shwai tu chenna in ro pui tak chu a en le a he in chunga hian enge thlengang o ti angai twa chun zom ro rawa helal nu swal set Olivier hi doi thiam ni in an shwai tu general abrasa chu adoi mangin athunun tlata chu wangin Maficus leram ma ko hun chu athim tak setani lalnu in thuruk ane ang bokin kan Augustus apo hian thuruk ane ve thawa chu wangin lalram boina chungchang vela hian a innam hnoi man meu lavani Augustus a hian thuruk pakhat mai po ni lovin thuruk pasari lai ane ani zantina iptea thil chi sang sang thun puar lo in leihnuaya puk pakhat tanin anga lalnu in amhan meka akal sia a hemini po hian zana puka chuangkal le in ring takin kanu ti in nupahni amute chu an kawa nupakhat chuan lo chonin o ka fapa vu in chu ivan tlai ve kan lo ngai to lutuk che asin ati a Augustus a chuan ishiat kha mi zong zong mudre huna chau kalokal thealom ati a chuta nupakhat le chuan o ka fapa kan vati boy tak che em ati a heti lai tak hian an zinga chuan nupakhat hi ron kal le in Augustus a chu aron thleng to em aron ti a Augustus a chuan o nu Violet kalo thleng to e idu ber khokher karon ken bok che asin ati a heng ho nge hi Augustus a thuruk te chu anni Augustus a hian nu pakhat mai po ni lovin nu pasari lai aneya heng mi te hi a thuruk pasari te chu anni an vai hian doi manga siam kut kol bun tir vek ni in puk chunga hian tan tir vek an ni a korpo rong chi sang vek ha in Augustus san nu Violet tia a kau khan kor violet rong a ha a an ming a shat lo awangin ang kor hak rong mangin a kau mai ani ti chuan Augustus a chu ni lenga na rim taka thokin poisa tlem tlem ala lut ve a zana lo thlem chuan anu te hau muturin le an mani komhlim turin akal zia a eitur siam sakin thei tharlam tak tak apezia a hei mai ba ka hian fiam thu te thoin zantin an kutkol chu ti chat sak atum zia a thei top chhoin magic chemten sa cha atum thul ma se engma in kutkol te chu ati chat theilo Augustus a chuan an kutkol bun lai te chu boy pui viau chin ma se anu te hawe ro chuan inga ma an ngai lem lova nok sak ti mel po an pulem lo a chan chu an ma a thil ro pui tak a thleng don ti an sherukia vani nu pakhat chuan an fapa in trom mu hi lai chu en wangwangin Augustus a hian shwai tu chin chana a ngonga hian aneya ani nge hi pathian vo bik chu ani ati a nu dang le chuan ni e kan fapa hian Maficus leram tan ati tur a hlen chwa nge ka be se lo ti ve boka ti chuan zinga lo ni a Augustus a kal chwa lo hun chuan nu pasari te chuan an fapa nei chun chu an ti dan pa ngai bokin an fop thewa an thaliam le ta ani hemini po hian an fapa chuan veng him tu amamu in tranpui tu amamo ber thum alani hia lang hei hi a chan chu amani a lalnu thupek azom du lo wangani Augustus san an hato na mun avathlen chuan sipai pahni hian an lo ngak reng to a aman mu ve le man bet ngalin kutkol an buntira lalnu Olivier ne na an shwaita ani rorel na ina chuan lalnu chuan Augustus a chu be in ole tlangwal ka rorel da na boina ineem ni anti a Maficus mi puite hian an lalnu hi an hlavin an tri em a ma se Augustus a chuan hlo na nei ho lovin lalnu chu amita taka ena lal zaom kala mungai reng reng lo che a tun hi ka voi khat mu na che ani ma se ka dikna a chuan nget takin ka dinganga kan ram mi puite tan hian thei top ka chwa don ani tuma ka hlau reng reng lo ati a lalnu chu a thutna atanga lo tho chhuakin
min hlau mia lo mo avan makve ti in tlangwal chu an pan hnaya mase Augusta sangonga chinchana amu chuan ading chot mai sothil so enge neta ti in a in ngai to fata chuta thil shat chwa aneta ama ading tlangwal chu mafika shwai tu ni tura pathian vaubi ka ni ti le he pa nge hian alalna ati top sakto na ni ti ashethiam ta a Augusta sa chu wanin General Abrasa adoi atang bok khan doi atle tumin doi champol a chambol mula ma se tlangwal chunga chuan engthil danglam ma athlenglo Augusta sa chuan makti deuh hian lalnu engthil nge iti ithu soite hi ka she theimia lawania alo ti a lalnu Olivei chuan aril ru in ngati nge ka doite hi hepa chunga hian na an tho theilo ati a Olivei le Augusta sa te hian thil shat lo pakhat an ne ni zing tin pu ka changa a chwa to na anu pasari ten an fo chia khan an doi mangin an lo veng him thina ataksa hwal chhuak vek turin doi chak tak an lo siam thina lo ni lalnu Olivei hi doi thiam ve tho ani awangin reilo te a thil omdan aman thiam thoya aril ru te chuan General Abrasa Minister Chimbal Ferry hauka an ladamani mo puga khan thi turin ka hnut chha si a he tlangwal hian alo enkol tina ani mo ti in angai to na akal ding hle a Augusta sa chuan lalnu I tha em ngati nge ingoi reng anti chuan lalnu chu ron har chuak chokin ane na chuan tlangwal ramhnoi pilril taka cheng nu pakhat tan thuton tur ka neya min pek sak thei chuan I tho chhuak ka hne na ron chunlu angai to lawang min kal sak thei angem ati a Augusta sa chuan Olivei nu Peter doi thiam ve tho hne na thuthon chu pek angai ti a shereng reng lo lalnu thu chu nial du viau ma se zanlama anu te ho hne na aled le man arin awangin thu cha keng tu a chan chu arem ti ta a ti chuan lalnu lekha kengin ramhnoi panin a chuak ta ani rei taka kal hnuwa chuan in chetak pakhat hi a thleng hlola zanpo a rei to hle ani in chunga lo Peter chu a lekha ken lai chu an chher tira chuta Peter chu za ema ron nui war warin nang hi chimbal lal fapa anti fo thin chu inimo adikem chimbal ferry te fapa anti a Augusta sa chuan makti zethian engthunge I soitak ferry a teulo lutuk nu chu pasari ka nei chianga ma se ferry an ni lo ati a Peter bok chuan tlangwal Ivan mol tak em nangma enkol tu violet indigo blue green yellow orange le red heng khote hi inute an ni tiro adikem an ming ishat lo awangin an korrong mangin I kau thin tiro chimbala rong sang sang pasari te khang inute kha General Abrasa puitu a ferry minister te an ni kha ati a athusha te chuan Augusta sa chu a thong hle a minister hau fapa ani ti le anu te chu ferry hau an ni ti an shat chuan soitur po a shemai lo Peter bok chuan tlangwal makti in lungai ma ta che ka fanu in nangma veng him tu doi te kha ka su thei ti a sha a chu wangin ka hne na aron tir che ani ti in thil phut hi Augusta sa mai zona tak an chem khuluya Augusta sa chuan khu khar khar pa hian kha thil kha enge ni ti a azo lai mek chuan Peter doi phut khan Augusta sa veng him tu ferry minister hau doi kha asut man vek ani Olivei nu chuan rang taka doi champol chamnga lin he lekha keng tu le alo pian chwa chan zong zong te hi vato ka changvek ro se ati a Augusta sa chuan enga engthunge soi anti a ma se ni khoshalavin leya atlu zui nga lani hemin nu a Augusta sa aron har chwa le chuan ama a doi thiam Peter nilavin ferry mel thatak tak pasari le vatok pakhat an loading rengani ti amunga la ferry pakhat korser thlungrong ha chuan Augustus iron har chuak le chu kavan lom tak em ati a violet ipon kafapa I tha em alo ti ve boka Augusta sa chuan kanu te u in landan avan danglam ta ve ama kha chuan in upa in chaklo hle si a anti a anu korpol ha chuan ni etiro khwanu thil duan sa ti danglam kan du lo awangin engma kan shil ngai lo che ani kha ati a anu violet chuan kafapa kumzabitam tak chung mafikas lalram hi kan lo enkol to asin
ke ni hi chimbal ferry te kan ni e ti chuan nang hi kan fapa ini awangin chimbal lal fapa nge chu ini e tin thilom dan Augusta sa chu ashilta a soichun zom zelin lalnu Olive Khan lalatan kan pomdon lawani ti ashat lok sa awangin kan vain min mana min ti hlum tumin puka min da a mase pathianin min vengin him takin kan oma dam khochuak ma ila a doite khan min la phuar tlata chu wangin kan chakna theute thokhomin kutkol kha ti chiat kan tuma kan kutkol te chu chhelo ma se makteu main kan ma a nang hi kan doi chak tak khan min ron peta a ti chuan nang kan fapa hi ilo piang ta ani ti in Augusta sa chu an ena Augusta sa chuan kanu te u doithiam Olive kha kalau pian chwa chanti na animo ani chuan tu na hian Olive le anu kha vatoka an chang anga chu wang chuan doite suta omin nangni po in zalen pha thi na ni em ati a anu te chuan o ni e ma se engtin nge Olive nu kha vatoka I chantir theizok alauti a Augusta sa chu nui hakhakin capital phurlu tu khan doi champol diklo a champala hele kha ka hne na ron keng tu hi tilavin hele kha keng tu hi ti chavin asoya a doi champol chamlai khan Olive le kha kha ama na kenga chu wangin hele kha keng tu le alo pian chwa chan zong zong te ati khan ama potel ve in vatoka a chan pha ta ani kha ati a ferry te chu nui varvarit an bula lo om vatok chu pomin General Abrasa motorin rorel na ina an kala heti la hian Abrasa po lo har chuak to in doi atin a om to lova ama doi tu Olive vatoka changta po boma lo khung ve ran to ani ferry ten an how to pa thil om dan an shil chuan General Abrasa chuan Augusta sa chu pan na in tlangwal henginu finle remshe tak tak pasari te mang hian mafikas la ram hi thatakin I enkol don ti ka sha e ati a ti chuan rei lo te a rorel na fongchel tu ani na chu Augusta sa hena a hlan chhongta ani Augusta sa chu mafikas shwai tu nau pangber aloni ta a la rampum pui chuan ama a rin na ngatin an chimba lal fapa chuan thatakin rammi puite a enkola heti lai hian doithiam Olive te nu fa ve thung ero chu vatok ni chunjom zelin bom te takte a dam chhunga tang turin khungbe tlat ani ta ani atokta